Emi chuan hupur t-shirt takin alu chu alo thing vak vaka Marcus po angoi kur mai enga tinge ibeng phal lovem ni nge thil thleng chung changa khan do tin soi zawk ven si chuan alo ti le a Marcus beng ta che mule anu chuan alo ti shok mai sheviau ma se a beng lo ngam to lo pon lama chuan tu thar la khom tu te po khan an lo la toi khomwang ve reng bok nen thil thlen dan chu an lo thli thlai ve reng boka chanchin thar lama te chuan an tar lang ve zel bok ven si lo chuak chu lo kom ngalin a pasal chung changa chuan a tuar tu an nih thu te an nu pa in kar ra chuan rin om na le zhiat thiam ton na nasa tak mai a om reng thu te chuan a chang zela ani le i pasal hne na chuan luminous tech share te chu pek itum tak takem ni ti in an ron zot non le a shai rui ani a thiam lo na anei hlei nem ti in a chang life po chu an chhun zom le to room chunga te chuan in zui lut le in an chet dan vel te chu mon chak ber kha ani miaw wang chuan an kal san phal thlot lo ven sila lem chan lo hne so ve kher box si nen a thu soi ang te chu an oi ve zel ani ber document file chu pe in hei hi sign la luminous tech share chu ikuta omhma lang ti in a pasal chu a pe a Marcus po chuan alo sign ve ngal mak mai anu le pa te po chuan hlimin an nui vur vur reng maya million khat vel thlatin i hlo to anga iu nau te tan in po i lei sak thei to don ani hi ti in an chuang hle boka Marcus e ro chuan company a thu hnuaia a da huna chuan ven si chu then ngal wang chu atum ril ru ve reng thung chuti lain police te an lo lang nol mai tu emo in min lo khola report a omani an lo ti Marcus te chung kwa chu an hoi hai hle a i kholem ni tia in zot kwalin an lu an thing vek box si in local swala niang tian ti ta ringota keiman ka kholani kha emi hian ka pasal shai ruin kan nu pa in kar ti chhia ta tumani ven si chuan alo ti ta nge ani lo do ta ni kha emi hlau thong chuan alo ti wata kan soi fel vek tu khamule emi po in ati swal pal ve ni maya chung ko thilani hi police lo ko kherangai lo wasin Marcus chuan alo ti ve du ka ni lo ve emi ngei po in asoyani ati swalani ti apom to kha media lampo hian an hria ang chu life in an tar chuak vekalom vensin ati le ta ka chuan adik chia an lo ti tatwar twar mai police ten shwayan tum chuan kadu lo Marcus min puiro ka hlawania tin emi chuan alo nge na vakal photla kalo shwai chuak e mang che tin Marcus chuan friends tong chuan alo shila an shwai chuak ta ni Marcus a thinrim po chuan phuba lak ngei chu atum to khop mai ven si po in media lam te chu a ho tir ta a ka thoveng huai mai an beng cheng lu tuka Marcus luminous tech group chairman ini to boka nangpo va ho thwai ro itel lo chuan na a khai lak vekang tin nu viviani de nu pa po chu an tong lian so to khop mai keima chau te chuan engma kala thiam don lova ven si hiamin pui ve ri ro se tin Marcus chuan angena anu chu hlem tak chuan a kwa ho ven si chuan ruam man na dang dai alo nei ni ti reng an hre si lo an thalak vel internet a ala viral reng mai chuan Marcus chu atilung oi lo hle to a chan po chairman ani ve to a chutia a chanchin moi lo a than reng chuan an company po in atwar mai te a hlau to ni hlimni ani hi thil thalo ngai to su ti in alo khap wat thung na thokho te ma a chuan Marcus a chu luminous group chairman thar ani thule company management le operation te akuta an om vek tur thu chu apuang ta a makti fe an lo tam hle chutia company pa ngai ve taka chairman ni te chu alom om ve em boka ven si puina ero alama mo don wang chuan Marcus chuan ala be che phal ri lo ma se anjinga pakhat Mr Right chuan chu thil chu alo rem ti lo thule company enkol tur chuan Marcus chu arin so lo thu te alo sui ve ta tlat mai kain zur ve mai do na lum Marcus chuan in la konfi deuh chuan alo ti a an lo hnial le po chuan ipum lo le bang dai mai ro
te alo ti khum ta mak mai ma se Mr. Right chu company ta na mi tangkai em mai market le supply chain boy pui tu ber alo ni sia ve si chuan R&D chia hi ka boy pui thina alo ti si nen han in la thu veu thei din huna po marka sa chu ading tlat lo ma se ven si pui na chuan company chu a in kol ve the mai chu a ring ve tlata a hlok na tur ai ma chuan lal riau le thu nei tu riau ni chu a chak zawk miaw ani chuta nuviviani te lo in rol ve le in a fapa chairman chuta nuviviani te chu lo in rol ve le in a fapa chairman lo ni ta lompuya mu chakin company lam chu an lo pan ve lo ni a ka fapa te in ring zo lo ve lamo chairman ani hi o a thu thui ni nom tur ani in du lo chuan bang vek ro u ti in a lo kok sok hloma chutiang alo ni ta ka chuan Mr. Right po chu bangin ho chu atum zui anupui chuan a rukin company thar alo din ringa Mr. Right po chu chuta thok tur chuan alo som diam to ani ti a hre si lo a khau phar thovin ve em ringot apa ero chuan lo thona chen chu alo nei ve deuh tlat mai ma se ama za lo tu le ven silam tang ni a shell box sia wangin marka sa chuan a ui lo hle a aya tha anom le mai chu a be sei bok ven si hian lam tang nei lo top sela katan chuan company nei hi haul something ani mai ti chu angai dan het burani chupa ai o tur chuan anu chuan a u nau pa thingtlang om mek chu chalut mai tur chuan a ngen zui ta a alam tanga asiam thei dom boka thiamna lama chuan tur nei lo ma se college zo lo po ni se an tumber company nei theina tur ani don miaw awangin markas po chuan anu rotna chu alo pom ve ta nge a du ber chu company nei thuai ya ven si chena emi nupuya nei vat chu ani khanghun chung zong chung ko tan ti a thile thau pola na a tho lai khan a pasal markas chuan a du soina ngen kwala nuam tolin sumla atok tar tam na ro nuladang alo chhai san vel charani ti a han sha chwa ta ka chuan ven si tan chuan thil na top khok ani a thinrim na le phubalak du na in atwam lo theilo adam that lo lai po in dam doi le sak tura in soya chuak si kha zan khwa in alo hole tamya lo ani kha emi ne na anim biak dan text dan le thalak te hotela an thlen dan record zong te po chu secretary kal tlang chuan alo nei vek to boka chung thil te chu company product thar an launch huna mitam tak ma a pho chwa sak chu atum ta ni naw pai sak ngei adu awanga damdoi ai thin zong te doctor a hmu tam thin sia te kha hre chhuakin a in thir zawk hle a appointment ala nei te po chu a cancel ngal vek bok ani fa an lo nei lo te hle kha pathian ruat tak ni in a hra hial to zawk enge thilom zia hi tin markas chu thinrim deuh chuan alo luta engchumo alo tivat shelo dervel su engwangin nge kan workshop a kan thil siam na hmanrua le khol te kha I lo shalveka engma siam chua ani to lo hi thinrim deuh chuan markas chuan alo ti ton na enghmanrua ngei soi vensin alo ti le voina workshop a ka kala ka mu chuak chi ani karliam ta kha ni lo shalvek to sia enga tinge engmai soilowa achan chu ama in kha thil kha Mr. Right a kota om china nangpo in sha tangin company stock market a alu ma in SS te siam rem angai china lom ba ka a hlui to hlom shim boka a thar kan lei huna hlokna kan nei bel don boka wangin kan shal tamai ani atia ani mo mishil tur che lom ni e shil che kha kan tum renga lom Mr. Right a kha I ban ta dai sia keima point kalomang hil to ani lungai su company account na sum tam taka omalom kan lei le thei mayang chin chang shrelem lo ta chuan ven si thu soi te chu alo oi le ta hlo maya ma se ama pek chuan fan te po chu alo mang ru chen le man to chu lo ni in anu le pa te la chuan chairman ania adu dan ta nin amang ve bokang chu ti in an fa pa chu an lo tran tlata kar moi deuh te alo le chiam ani o me chutiang ngot ani theilo
poisa ina dai lo chuan man ro thar kan lei thei don lova chin order tam tak la kan ni to a kan siam chhuah thei lo chuan kan pek let nge ya ngai don ani chu vensin ati po in kong dang ngai to ve mai la har satna om po in iching fel zel chin ani lom ni nuivia ni chuan alo ti kho mai chutianga thil chin fel ol samani hleinem kong khat chu aum theyang lon lamai ro khola oma product a tha ni chuan kan ru le thei mayang vensi chuan ati ta a lon lamai ro khola oma product a that pho chuan kan ru le thei em ang vensi chuan alo ti ka du lo banka kal ngal te chu mi in ne ple tla chemai tura min ngai don sin asa thlak don lutuk markas chuan alo ti ve tlat ani chuan private loan lamai la iti oi om lo e mai apunga tam lutuk sin ma se du thlan tur dang kan nei chuang hleinim kan company hi alian thowa a hu phur om lowang tluang taka ikalpui the ani chuan company board member te po in ilaka rin na an khat mak to mai don sin chutia vensin thuron apek ta ka chuan tha an titlang le tange nge anu pa chuan Mr. Lewis chu an va hmuta a ani chuan poisa puk tir te chu alo she hau lo mai million som thum te chu atlem e mai indu le million za po kapuk tirang cheu alo ti hama o million za chu ka du e tin marka sa chu chople chiu chuan alo phur hlia contract te po chu a chhiar tir ve takna in chhiar po chu a chhiar mu mal poina lang lawa phur tak chuan a sign zui ngal thoi bok ti chuan him takin anin tha then ta ni apa in company lama chuan lo ngakin aduaya tam poisa puk tur an hmuta ka wang chuan an lompa fa hle ma se anu puiro chuan chairman nu ni chu nuam alo ti hle mai hi alo ni a R&D lama te chuan athok te chu alo an khum ve chiam mai a chan chu na a an local tlai em wang ani kapi kan tha tho hi alak lo thina jing thleng ten kan thok thin chotnu lama chuan kan local le chau thin ani Miss Vensi po in a phal thlapalom tin an lo in soi fia ve thunga ani khan tu na helai hmuna hian thuna engma nei to lo in hlo te hi Miller chung ko poisa marka sa poisa ve kani hi baka nang hian I chan jaw le ngala ho tuwa asiam chi ani mo naw apai lo chan po hi in lo in ngai zong reng te ani lo mo nivia ni chuan alo te ta dua mai marka sa local hne na chuan thil om dan te chu soin alo hek ngal zo zot boka lelam ho po chu an lo in soi thiam ve bok tuna chuan keima hi ka thu ber to ti shero u marka sa chuan alo ti ve le ni e ka fa pathu hi in oi du lo ani chuan bang vek ro u nuivia ni bok chuan alo ti ani chuan company hian mi ma mo to lo ani chu ka bange Simon chuan alo ti a chuak ru ti in nuivia ni chuan poi alo ti lo mel hle chutiang thil chu vensi te du thu sam tak alo ni ve thunga company chuan kong sang in har satna tok sela ti chu an du dan ani Simon aber aban ta ka chuan athiam berani si a nathok dang te po chu an mang ang hle Marcus la chuan dan thar siamin tlaidar rukma a hon theilo jingdar kuma a thlen vek tur ti te kanu le kapa in hmu chuan in za hle turani kanu le kapa te in hmu chuan in za hle turani an thin in ti rim chuan thingthi in ngai dam in dil ngal turani ti te bonus cancel ani tur thu te chu ani chutiang dan chu tu ma chuan an pom theilawa in pom lo le bang vek ro marka san ati hnu phe chuan an vai chuan an bang zui ta veka marka sa te chung kwa chuan poi an ti le hau lo ka cousin graduate ho ka tho tir mai don ani alo ti ol sam et Polama Mr. Right khan alo ngak reng hloma nangai lo la chu adobulin company thara thok turin alo som hem mai an van lom kher em Marcus po in vensi in pek filmek chu lo muin R&D department lama thil thleng te chu avashil ve a tuna te chuan he company hi ita ni to lom idu dan da ni in kol thei to e kalawin rol boy to lovang alo ti maya adikalom nang po va hola ina vom hadam mai ro spa te khan kalla poisa lama chuan lungai du su ma se Carlia hian product thar launch ani don kha khaminia kha chuan lo tel ve ang che
itel lo chuan kan chi sual palang phurzet in Marcus chuan lo ti zung zunga ti reng mai ti in Vinci po chuan a bung rua ti lai in a chuak ta ni Marcus chuan buaina lian tham takin a hmuak ti reng a shelo product thar launch ni chu alo thleng ta a Luminous Tech Chairman Marcus chu thusei tur a sawm ani nu Viviani te nu pa chuan an lo chuang le hle Vinci dawhsan lama chhove tumpo chuan an lo phal lova engei ti ve dawn lansari tu mem ni chairman chu akal mai tur ani thumai mai ro ti in an lo dang kata Marcus an hena chuan company a enkol chhodan te chu an zota anupuin akuta a hlan thu chu lo soin lom tu soina tur chu kanga khop mai ma se Vinci laka chuan ani lo ama angin company in harsana tam tak kan tok meka asul nu chui hi ha thla khle ni ati ta dai mai Marcus itan le chung ko tan kumsari chungot mai chu rim takin ka thoka chu company nge chu ka pe che ni lom ni engtin nge ka tiang khan min ti theizok Vinci chuan alo ti veta nu Viviani te nu pa chuan lo chang vatin inem lu tuka na po an thok tha pe hlom lo ani hi hlo i pe tha em ringota chu wang chuan helai hmuna thok reng tlak po hi ni ve lo Luminous Tech ne na kanin zom na zong zong hi nang nen hian kan ti top ngal veke ban ngali ni Marcus chuan alo ti zom zat bok kalkhom te po chu abar khai hlom hle ni in alang enge mak viau na engma ka dil ngai hlei nem adua min pe ni hi ani a in ka thajok boka company po hi ka enkol tha theizo kang tuna chuan ka kai shwaina hnuaia Luminous Tech Group hi akal zel to don ani in lo thlir don nia ti in Marcus chu a in la kon fi khop mai product target chu screen a chuan tilang tur chuan thua pe a ma se emi ne na an thalak dun zok chu alo lang ta tlat mai si an lo nui ta dur dura video thleng chuan alo la om zui tu ti nge Vinci iti tira ni mo ti in an lo pu ta chat maya kha te chu nangma bua save ka ni lom ni engtin nge klo in rol ve theingo tanga Vinci alo ti ve tlat thung ma se video te chu kalkhom te chuan an phone a cheu chuan an dong zui ta thowa hotela thil thleng te nin khan me belin media ho po chuan Marcus te chu an dem tran ta hle a nu Viviani ero chuan engkima Vinci chu lo mo pu vele zai bokin zangna domna petur te chuan alo na shil ta deuh fa po inei sak theilawa kha le chen kha kan chung ko thla kal zel tur iti top sakani ti in alo kok sok mai nangma ni wangin sum le tha kumsari chung chu kalo siang to chin phasan ni lawila chuan rai te po rai ve to mana ti in Vinci chuan alo chang ve tangata ma se Vinci chuan nau pai lama har sat na anei ni in an lo soi tlat mai chu wanga phasan chi chu kanilawa ma se na ringot i boy pui chin wang zo kani ka chung ko thla kal zel tur fa pa hi ke hian ka mamo ve tho Marcus chuan alo ti tabol bola tunai bial nu khan ifa apai mo itm ni Vinci na ti lain emi chu intinal dewin arai nge ni ti fin fiana test report keng chun chuan alo lu zo mai in chenna ti fel ngal ani tur thu Marcus chuan lo soi le in sumpek po a hnial to lo emi chu a me che ton to a du ber ani thu te chu a soi khum sak boka in chir lawang mo Vinci na ti po in kan ma mo to lo che an lo tinon le saka mipui te ro chuan Vinci lam chu tang vekin kota kal ro engma chan tir su an lo ti hloma ma se Vinci chuan ka sai ne nang le ke hi nu pa kan ni to lo ti in a sign zui ngala secretary po lo in rol ve ta in thil pakhat soi du kan nei core legal document chhiar chiang lova i sign a khan he group nei tu hi Vinci ani a ani reng bokang Marcus a party b hian inrem na anun chung chawin nei tu ni na hi anei theyang tu na hian lanung ma se ti luina a party a hi no chhu ani chuan anin rem na hi automatic in ti top ngal tur ani ti alo ni a chu wangin he group hi an ta ani po in kumma chung license an man kha Vinci hne na hian an rule vek tur ani millions thum lai ani e
alo ti tamai si a sign ve ringot mai kha Marcus chuan poeti in an chhungkwa chuan an mang an pha ta hle a nupa la an ni to der bok si lo soibuai phet chu an tuma omzia nei to lo nakina kan pe mayang che an ti ta ringota ma se billion chuang leiba an nei bok si product an supply theilawa wang khan company tam takin an rem na chu lo ti topin sang na domna peturin an lo phut wang ani an pek theilo chuan gel tan an hmabak ta fa ka nei don si a pa ka ni to don ani gel chu ka tang theilawang Marcus chuan lo ti vak vaka kein that lo na ka nei lo nangma zo kha na sin chi thla theilo chu emi fa pai lai po kha ifa ni theilo shim shim sumadu awangin ifa angin aponi kha nakina ro chun tu alani huna pai thlak cheu atum rengani tin emile afa pai na pa te in biak na khol record te chu alo play ta a Marcus chuan emi chu thinrim zet chuan a beng ta shepa vesin he na chuan ngai dam te adil kwa le ta vel kazin lo honi chang kha nangni pahni hian min lo ui re san ti kha ka shadai to do tin min bum in tuma kasum do na min chu sak in tum bok ani ti ka sha ta wangin she om lo takin lem ka changvel mai mai ani kha friends chong te chu ka bo lo na khop ka in sir ve reng alom ti in ven si chuan a thil kalpui dan zong zong te chu a soi ta veka min thlem ani ka in dang zo thlot lo ani kha ma se nang chau hi ka hmangai chui nia sin in nei le ang company le ka nei zong zong te hi ka pe ve kang che ti in Marcus chuan alo thlem le a ma se ven si chuan police ko zuin ama ti nat an tumna evidence voice record te chu alo pe hmaka aman tir zui ta ni nuviviani te nu pa po chu an fa pa che dan atlak taka wang chuan an mang ang hle a ven si hne na chuan hrethiam sham tur te chuan an lo ngen an nu pa chuan engtin nge omzel dan tur po an hre to lo an fa pa la jela a om to bok sia leiba an nga ro pui bok si Mr. Lewis te la chu an lo lang ve nga chat bok si nen biruk bo mak an tum te lul nen an man talovani ven si ero chuan luminous tek ti chu don tek ti in a thlak ta daya lo thling taka akal chho pui thei ngei po arin om hle ole khati zong kha tun tum drama chu alo ni le ta a drama thar hmunom tak nen kan lo kir le va to nia